Hallelujah! A va han lawmawm em? Pi Kapi, ka rilru a awm reng thin a, Biakin tharah te chuan han inkhawm thei teh se la aw, a va hlim ve dawn em tih te ka ngaihtuah thin a, a inkhawm theih pawh ka lo beisei lo va, Biakin hawn ni khan a hmel kan hmu hlauh mai kha lawmawm kha ka ti lutuk a, Pathian min hmangaih nei va ropui em, mi rethei nung tlak lo mal min sawm fo thin tih hi ka ngaihtuahna rilruah khan a lo lang nghal a. Pathianin a hun takah amah a rawn ti chak a. Biakin tharah hlim taka a hmel kan han hmu thei te kha lawmawm ka ti a. Chutih rualin kan Sergeant Major Ropianga ka rilru a lo lang tel bawk a. Inkhawm a chak em em a, an nu hnenah chawlhni tu ka piangin min hruai ve rawh aw a ti a, a ti a, an nuin min hrilh dan chuan mahse han hruai mai chi niin a lang si lo a, a ti a. Khatih laiin a puakin An rawn pe lut ta kha ropui ka ti a, Lal Davida in ka nun hian i biakin kut hung chhung a ngai a a tih kha ka rilruah hian a lang thin a ni. Kan thalai te, kan upa te, kan sipai te engtik hun emaw chuan pika pi kum ang Kum 95 lai in la neih hunah chuan biakin a kal kha in tan a awl ai lo mai thei. Chutih hunah chuan biakin kha in la ngai ngawih ngawih ang a, biakin a kal in chak ang a, mahsela chutiang ang kal theihna tur hun te chu remchang a awm theih mai si loh phei chuan Pathian biak leh Pathian pawl leh sipaite nena han inkawmkhawm ho chak hianin inlungte a la leng ve ngawih ngawih dawnin ka hria a ni. Kei pawh hi khawlai ka leng tam thei vak tawh lo va, chuvang chuanin hetia chawlhnia Han inkhawm a, sipai ho te nena han inhmuhkhawm te hi ka thlahlel ngawih ngawih a, chumi avang chuanin remchang hun a awm phawt hi chuanin inkhawm ve hram hram hi ka duh phah thin a ni. Chuvang chuan vawiin nia Kan upa te, heng biakin thar kan han luah hianin ka rilru a lo lang uai uai a, Sergeant Major Vanlallawma ten kan biakin ram lam pawh ngaihtuah chang lovin Zema bawk kawrin kan rawngbawlna hmasawnna kan neih beiseiin Kan ram te an hralh then hial a, kan thalaite rawngbawlna ina hmasawnna tha a neih theihna tur atan chutiang khawp chuan hna an lo thawk a. Chu mai ni loin Sergeant Major Lallawma phei chuanin concrete bana kan phun ve hrim hrim pawh hianin hmasawnna chi khat a niang tih ngaihtuahna rilru puin Concrete ban kha he kawr hi a lo phunpui tawh a ni. Chutiang anga concrete building a chen chak, concrete building a Pathian fak leh chawimawi chak kan upa vawiin nia awm ta lo te kan ngaihtuah hianin ka lung a leng a, anmahni ngaih a zual hle a ni. Chutih rual chuanin he kan biakin thar ah hianin sipai te hian Pathian rawngbâwl duh leh changna thinlung kan nei lo ang tih erawh hi chu ka hlau hle thin bawk a ni. He biakinah hian Pathian rawngbawltu in chak hle mah ila, kan hma lam hun eng nge lo thleng dawn tih hi kan hre thei lo va, kan hmu phak bawk lo va. Amaherawh chu sipai chhungkua leh thalaite leh puitling a tute pawh hianin tunlai boruak kan thlir thiam hi a ngai hle a ni. India ramah chuanin dan pakhat hmanga India ram kaihhruai tumna lian tak a awm a, chu chu tunlai hianin chu dan siam tur chuan a tih theih dawn em tih hi an ngaihtuah mek a, tun June ni 30 thleng khanin chumi ngaihtuah tur chuanin Chu dan siam thar chu phar ngam a ni dawn em tih hi tunah hianin an inzawt kual mek a ni. Chutih hunah chuanin he Mizoram hi leh hmarchhak state bik hi kha dan khanin min rawn hrut lo a nih pawhin India ramah hian Kristian tam tak kan awm ve ti mai teh ang, a ram ngaihtuah erawh chuan kan tlem hle. Chutiang angah chuan keini chhandamna sipai pawl te pawh hian territory hmun kua laiah kan nei ve a ni. Mizorama kan rawngbawlna hi lo him teh reng pawh ni se, Kan rawngbawlpui sipai dangte chuanin chutiang ang rawngbawlna ah chuanin harsatna an tawk lo ang tih hi ngaihtuah phak a ni lo a ni. Estheri a nuta pain Lalin-ah thlamuang takin awm mah la, Juda ho tan Chhuahna hun remchang eng emaw a awm a nih loh chuan nang leh i pa chhungte chu kan boral dawn a ni a tih ang mai khan he India rama hmun ril zawka kan rawngbawlpuite chuanin eng hun nge an tawng dawn tih hi kan hre pha lo a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian hetiang ang hun tha kan neih chhung hian Pathian rawngbâwl turin Kan ngaihtuahna rilru inbuatsaih thar ila, Pathian rawngbawlna hun tha kan neih chhung hian hlim tak leh lawm takin Pathian rawngbawlna hi i kalpui ang u tih hi ka han sawi hmasa duh a ni. Tukinah hian Pathian thu han chhiar ka duh te chu thupuan. Bung bung thum chang khat leh chang hnih leh chang thum thu te kha an ni a, thupuan bung thum chang khat leh chang hnih leh chang thum te kha tihian a sawi a. Tin, Sardis khuaah Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Pathian thlarau pasarih, arsi pasarih neia neia khan heng thu hi a sawi a ni, I thil tihte ka hria, Thi reng sia nung hming i put hi. Thi reng sia nung hming put tlat chu keimahni ah hian thil awm a awm ve thei em aw tih kha kan lo inngaihtuah pawh ka duh a ni. Chang hnihna ah chuan inveng la. I thil neih la nung la de hret hret tih ang bial emaw a niang, chung te chu ti nung leh rawh a ti a ni. I thil la neih chutiang ang chu ti nung leh rawh. Vawinia hian he lehkha hi Kan hnena min thawn, kan hnena thu lo thleng, min bengtu ni ve ta se, engtin nge kan lo dawnsawn ang tih hi ka inngaihtuah thin a ni. Chang thumna chuan heti hian a inziak a, Chutichuan i thudawn leh i ngaihthlak te kha hre reng la, pawm la, sim rawh. Inven loh zawngin engtikah nge ka lo kal dawn i hre si lo va tiin a sawi a ni. Hei hi Pathian thu a ni a, Pathian thlarauin Sardis Kohhran ho hnena a sawi a ni a. Vawiinah hian he thu hi kan thinlungah a thar a, a lo thlen loh chuan kan hnena thleng ve ni lo anga ngaiin thuna ranah kan ngai a ni maithei. Mahse he kan Pathian lehkhabu thu zawng zawng hi Pathianin A miten kan chenna khawvelah hian ama thu kan hriat leh kan ngaihthlak a kan zawm tur atana vawiin ni thleng a min pek chu a ni si. Chuvang chuan vawiin niah hian heng thu te hi a pawimawh hle mai a ni. Amaherawhchu tukinah hian khami Sardis Kohhran ho kan han ngaihthlak hma khan Sardis khua hi a chanchin tlem han sawi ka duh a, a vang chu Sardis khua atanga thil awm keimahni hian eng nge lo inkhaikhin tur kan nei ang tih hi Hemi tuna a Sardis kohhran ngau ngau ai pawh hian a khawchhe vel nun atang hianin ka ngaihtuahna a awm a ni. Sardis khua chu khaw ropui tak a heti hun lai vela khaw ropui hmingthang leh thil ti thei ni a sawi a ni a. BC paruk khatih hun lai vela khawpui hmingthang leh thil ti thei a ngaih kha a ni a. A khua hi a ropui a, a khaw ropui ang bawkin a kohhran hote pawh hi an na mai lo hle ni tur a ni. Chutih lai chuanin Chu Sardis khua chuanin a chhim kil chhak lamah hianin luh theihna pakhat chauh chu khawpui chuan a nei a. Chutichuan kha kulh chhungah khanin ralveng tute an awm a, a khawpui chhunga mite kha chu an thlamuangin an hlim em em mai a. Chutia thlamuang leh hlim em em a an awm lai chuanin hmelma ten kha Sardis khua kil khat kham kar kham peh kak atang khanin hmelma te an lut ta tlat mai a. Chuta tang chuanin chu Sardis khua chu an run ta thut mai a. Ralvengtuten an hmuh phak lo lamah chuan chutah chuan chu khawpui chu tihchhiatin a awm a, khawpui rinawm leh hmingthang thil ti thei, kulh tha leh rinawm tak nei ni a inngai a, thlamuang em em an awm lai khanin Hmelma ten an rin loh lamah an ti chhe ta daih mai a ni. Chu chu vawiin niah hian kan zirlai atan hman ka duh taka chu a ni. Amaherawh chu kan Bible chang chhiarah khanin a Sardis khua Kohhran ho hnena lehkha thawn a nih rualin a Sardis khua a Kulhthla leh hmingthang chutih hun laia thil ti thei han ngaihtuah la, BC paruk lai vel te chu a rei tawh a nia. Khatih lai hun tawh pawha chuti khawpa khawpui hmingthang leh thil ti thei kulhthla leh vengtu tha neia thlamuang em em an awm lai khanin An rin loh lamah an rin loh takin kan ti dawn em ni? Hmelma te an lut a, an ti chhe ta tlat mai a ni. An tan chuanin ngaihtuah dan pawh thiam har hle ang. Engatinge kulh vengtuten an veng a ni lo mi? Kan kulh a tha a ni lo mi? Han tih mai tur pawh a ni ang. Mahse, chu kulh chu hmelma ten khami kulh vengtute tawn tlang lova kal luh dan an ngaihtuah ang mai hian Setana chuanin Pathian kohhran hote hi mi tihchhiat leh mi tih boral tumin theih patawpin min bei thin a ni tih hi kan hriat nawn leh ka duh a ni. Petera lehkhathawn Bunga changriatah chuan ti hian a inziak a, Inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin a ni tih hi a sawi a ni. Inkhingpui Diabola vawinia hian Diabola dotu niin kan inngai ve em? Chhandamna sipai pawla kan awm hian midangte chhandam tura sipai kan ni tih hi kan inhriat nawn leh thin hi a pawimawh hle a ni. Midangte chhandam tura Chhandamna sipai ni si hian midangte chhandam thei tur loin kan thil neih te kha a lo thi lek lek ang tih hi a hlauhawm hle a ni. Vawinia hian kan in en let chu a pawimawh hle mai. Pathian sipai kan inti a. Sipai puitlingah lawmluin kan awm a, mahse midangte chhandam ngai, chhandam turin eng ang nge kan nih tih hi kha kulh vengtute khan kha an kulh chhungah chauh khan awm lovin an kulh te kha han vel bei ta sela. Khawi laiah nge Setana hi lo kalna a nei mial em tih te han en ta se la, chutah chuanin hmelma te lo kal tur chu an dang thei tur a nih laiin kha an kulh siam an duty na hmun ngawr ngawrah khan an awm avangin An rin loh lamah hmelmaiin chu khawpui ropui tak leh hmingthang leh thil ti thei ni a inngai chu an ti tlawm tlat mai ni. Chuvang chuanin kan Pathian thu chuan Leviticus bungruk changpuah chuan Hmarcha mei chu a nung reng tur a ni tih hi a sawi a ni. Hmarcha mei chu tih nun reng tur a ni. Vawinia hian Kristian kan ni a, midangte chhandam tura chhandam turin sipaiah kan insiam a. Chutih lai chuan midangte chhandam tura chhandam ni a, midangte chhandam tura sipaia kan insiam lai hian kan maicham, kan thinlung maicham Pathian nena kan inpawlna chu kan lo ngaihthah hlauh a nih zawngin Setana hian Kan rin loh lamah hian min bei thut mai ang tih hi a hlauhawm a ni. Lali chuan mihring hmelma chu ama chhungte zinga mi ngei a ni tih hi min hrilh a ni. Mathaia bung sawmthuah khan mihring hmelma chu Amah chhungte zinga mi ngei a ni. Keimah thinlung ngeah hian Pathian nena kan inzawmna tichat tur hian khawvel lam thil ngaihtuahin. Pathian nena kan inzawmna reng ngaihtuah chang lo hianin khawvel ropuina leh a duhawmna te, khawvel a sum leh pai te thlir hianin emaw a nih loh leh kan rawngbawlna a kan hotute, kan sipaipui te, kan thalaipui te, tute emaw tih dan ngaithei lova chutiang anga lo khawsa te a kan awm chuanin kulh vengtuten an duty na hmuna an thut mai avang khanin an rinloh lamah Setana chuan a rawn bei a, khawpui kulh vengtu venghimtu tur an nihna anga kulh chu venghim lovin Anmahni duty te avang khan a lo chhiat phah ta a. Kha khawpui kulh ropui tak kha a chhunga mihring te chu rapthlak taka ngaihsakin an lo awm phah ta a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian keini pawh hian biakin ropui tak kan nei a, sipai pawh kan thahnem a. He kan biakinn leh kan rawngbawlna a nuam a, a tha a, a hlimawm e. Kan tih chhung hianin kan velah hian Setana hi engtin nge a khawsak, engtin nge min beih a tum, khawi lamah nge a lo kal dawn Midang nge a bei dawn keimah kan rawngbawlna tichhetu tur hian keimah nge min hman ka thiante tih te pawh kan ngaihtuah a ngai. Chuvang chuan Petera'n inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei thei tur zawngin a phi ruai a ni a tih ang mai hian Vawiin thleng hian kan hnenah chu kan rawngbawlna min tihchhiat sak duh, kan rawngbawlna keimah ngei min tihhniam sak duhtu Setana chu hmana Lal Isua hnena thlemna siamsaktu ngei kha. Vawiinah hian chu Setana chu kan hnenah hian a la awm a ni. Amaherawhchu chu Lal Isua chuan thlemna kawng tinreng a lo tawk tawh. Sual erawh chu sual lo a nih avangin thlemna tawkte tan thlemna rualin tlanchhuahna remchang tak a siamsak thin a ni tih hi Paula chuan min hrilh a ni. Vawinia hian thlemna reng reng kan dawh zawh kan do zawh loh tur khawp Pathianin a kan hnena thlentir hi a rem ti lo a ni tih min hrilh a. Chuvang chuan thlemna ka do zo lo a tin alawm mawle ti a Evi ang mai a. Chak lohna a phuar vel kan ni tur a ni lo tih hi kan Pathian thu chuan min hrilh a ni. Kolosa bungkhat chang 21 ah khan heti hian kan hmu a, Hmana inbawhchhiatna avang khan ama lakah chuan thenin in lo awm a, Tunah erawh chuan ama hmaah thianghlim tak leh hmelhem lo leh sawisel bo a dintirna tur cheuhin a thihna in amah nen a inremtir tawh si cheu a min ti a ni. Amah nen a thihna min remtir avangin Amah nen a thihna min rem inremna min siamsaktu khan kha a thihna avanga inremna min siamsaktu hnena mi a awm tlat chuan harsatna te lo thleng mah se, tuarna te lo thleng mah se, chung hneh theihna nun chu Chu Pathian ringtu Lal Isua innghat nunah chuan a lo awm thin a ni. Lal Isua'n, Ka nghawng kawl bat ula, ka phur phur rawh u, min ti a ni. Lal Isua nghawng kawlah chuan. Khawvel thil pawh phur zawh loh reng hi a lo awm lo a, Lal Isua nghawngkawl atang chuanin mi chak lo ber nia kan ngaih te pawh hianin hlim takin khawvela harsatna lo thleng te hi an phur thiam a, an phur thei thin a ni. Vawinia hian Lal Isua nghawngkawl La ban ngai lo te kan nih chuan Lal Isua nghawngkawl ba dan te pawh hi kan zir a ngai a ni. Miin lo a siam a, buh chinna tur atan leilet a siam a, ran leilettu atan nghawngkawl a bah tir tan tir chuan a thiam vak lo. Mahse, kha a khalhtu khan Leilet a kal dan vel tur te a tiangin a zirtir a, a kawi dan tur hrilh a, an tih dan tur hahdam leh hahthlak lo a tih dan te zirtir a. Chutiang ang mai chuanin Lal Isua hian a rawn kan bawlna a, he kan chenna khawvela amah kan zuina tur hianin Hahdam taka a rawn kan bawl a, he kan chenna khawvelah hian tuarna leh harsatna te pawh lo thleng thin mahse chutiang ang lakah chuan hlim taka a rawn kan bawl theihna tur atan hetah hian thu tam tak min hrilh a, min zirtir a ni. Johana bunga ah khanin nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo va tih a sawi a. Pathian ringtute hian chhandamna sipai Paula sipai te hian sipai ni chung si a Kan thil nei sa thi lek lek a lo kawl kan awm em? Kan thil nei sa thi lek lek a lo kawl te kan awm chuan Lal Isua hnenah kal ila. Lal Isua'n chu kan thil nei sa thi lek lek chhem nun dan chu min zirtir ang a, tu tina maichang mei Tih nuna a mit tur a ni lo ang hianin Pathian hnenah chuan rawngbawltu kan ni emaw, sipai te ber kan ni emaw, kan chabai mai hian keimahni phak tawk ang theuhin rawngbawlna chu hlim takin kan kalpui thei dawn a lo ni. Thil mak deuh mai tunlaia WhatsApp a ka hmuh thin chu Kohhran sum vawng him thei si, sorkar thil vawng him thei lo tih hi a mak ka ti khawp mai. Kohhran thil vawng him a, sorkar thil vawn him lo chu eng nge a awmzia aniang aw tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Kan Kristianna hian awmzia a nei ta lo em mi ang? Chhandamna sipai, Paula sipai te chutiang te chu kan lo awm ve em? Kan lo awm ve nih chuan kan thil nei sa kha a thi tep tih na emaw lo ni ang. Lalei chuan tlem te chunga rinawm chu tam takah chungah pawh a rinawm thin tih hi min hrilh a ni. Tlem te chunga rinawm lo chu tam tak chungah pawh a rinawm lo thin tiin. Hman deuh lai khanin office leh an kal velnaah hianin office hnathawk ho kha Salvation Army thalai ho chu an tha ngawt mai tih an sawi a, kha kha lawmawm khawp mai. Vawinia hian chu chu kan awm dan tur ni awm reng a ni. Lal Isua'n tlang chunga tlang chhip a khawmin ni e min ti a ni. Kan eng hi mi zawng zawng hmuh a eng tur a ni a, He kan Kohhran leh kan Biakinah chauh ni lovin khawlai leh hmun dang leh kan kalna apiangah ram pawnah pawh kan eng chu mi mit hmuh a eng thei tura kan nunah hian Isua chhinchhiahna kan lantir fo a pawimawh a ni. Tirhkohte chu Lal Isua thu hmun harsa leh hlauhawmah pawh an puan zel avangin heng mite Isua hnen an awm tawh a ni, miten an ti a ni. Chuvang chuan kan thil nei kha, kan thil eng nei kha a lo al lian vak lo a nih pawhin zahpui loin, Hlau leh khur chungin chu kan chhandamna neih chu Krista la hre lo, Krista nun thar la nei lo te hnenah pawh hianin puang zel turin Tirhkoh Paula chuan hlau leh khur chungin inchhandamna chu Thawh chhuah pui rawh u min ti a ni. Thil pakhat mak leh deuh mai chu tunlai politic kal vel WhatsApp a kan vuah chuanin ram hmangaihtu eng party emaw an lut a, Inthlan a lo hnai a, mla candidate an han set a, mla candidate an chan loh chuanin party dangah an kal leh a tih hi an sawi thin. Chu chuan ka ngaihtuahna ti kal thui hle thin. Chung mite chuan ram ngen hmangaih a, Anmahni aw tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Ram hmangaih ni sela candidate an chan lo avanga hmun danga kal mai awm loh tak. Mahse candidate an chan loh chuan hmun dangah an kal phah thin a ni tih hi. Chutiang ang deuh chuan chhandamna sipai pawlah pawh hianin rawngbawlna tha kan neih lo avangin Local officer nihna kan chan lo avangin thalaia nihna sang deuh kan chan lo avangin lo lungawi ve lo mai thin te kan ni em? Kha kha ka nih ngaihtuah a ngaih a ngaih em em na chu ni. Mahse Pathian zawk erawh chuan rawngbawl inzinga hotu nih duh chu Rawngbawltu angin awm rawh se min ti. Inzinga hotu ber nih duh apiang chu rawngbawltu angin awm rawh se. Thalaite hian chu chu kan hriat a pawimawh em? Kan hma lamah hianin kan rawngbawlna hi hma a zawn zel theihna tur atan mite rawngbawlsak tu kan nih hi a pawimawh a ni. Lali chu a lo kal khan, khawvela a lo kal khan Pathian kut ding lam a thut a, Lal ber fapa nih chu a tan chuan duhawmawm tak a ni. Mahse, Paula'n Pathian anga awm a, Pathian anga Pathian tluka awm chu Thil thlak hlelh hlei thei ah a ruat lo a, mihring angin a lo kal a, bawi angin a lo kal a, thi khawp hial a thu zawmin. Thi khawp hial a. Thu a zawmna chuan khawvela bawhchhiatna avanga suala boral mai turte chhandam kan lo neih phah hi a van ropui em. Chuvang chuan vawinia hian Kolosai mite hnena thusawi kan ngaihthlak tak ang khan bawhchhiatna avanga Amah nena kan lo inhran lai khan keinin kan duh leh kan tum reng vang ni lovin Pathian zawk chuan a hmangaihna avangin ama hmaah thianghlim tak leh hmelhem lo leh sawisel bawpa kan din theihna tur atan Fapa Isua Krista thihna chuan vawinia hian Pathian ringtute chu tih thianghlimin kan lo awm ta a ni. Hallelujah! A va ropui em! Chuvang chuan vawinia hian kan thil neih te kha, chhandamna kan neih te kha, chatuan nunna kan neih te kha eng angin nge vawiinah hian kan la vawn le? Inngaihtuah tlang teh ang u. Tirhkoh Paula chuan inphunna leh insawiselna awm lova thukhat vua hlim taka inawm theihna turin engkim hi ti rawh u tiin Philippi bungliah khan min hrilh a ni. Chuvang chuan vawiin niah hianin Chhandamna sipai pawlte hian kan rawngbawlna kawngah hian kan rawngbawlna min tihchhiatsaktu tur hianin keimah hi Setanan min hman a duh ang bawkin nangni thalaite, pa hote, kan upa te, hawmlik hote, Nu ho te hman a duh chu hmanrua hman chu a duh. Vawiin hian kan rawngbawlna kawngah hian Setanan kan rawngbawlna leh Pathian nena kan inzawmna min tihchhiat chak tirtu atan hmanrua min hmang lo ang tih hi a va hlauhawm em. Chuvangin I ngaihven ang u khai, i fimkhur ang u. Pathianin kan za tan a thu mal min sawmsak thek rawh se.